Khaile ka channel ah ka lo lawm leh vek cheu a, in hun nuam taka hmang turin duhsakna ka hlan a che u. Tun tuma hla leh a phuahtu kan luhchilh tur hi Aw Khawngaihtu Pathianin tih hla kha a ni dawn a ni. A buatsaihtu hi Si Lalzarmawia a ni e. A hmasain ka channel hi i ngainat zawng a nih chuan khawngaih taka min lo subscribe sak ve turin ka ngen che a ni. He hla phuahtu hi Pu Chawngkhupa a ni a, April nikua Sangkhat zakua pakua khan Sailam khua a lo piang a, fa mipa pahnih leh hmeichhia pahnih a nei a, a nupui hian Sangkhat zakua 68 khan a thihsan a ni. Pu Chawngkhupa hi a pian tir atanga pian tha vak lo a ni a, a naupan laiin a beng a chhet a, a kherh fo bawk a, thil hi a hre tha thei mang lo va, a dangte hi a awk hle bawk a, rei tak chhung chu ar hi a lam ri thei lo nghe nghe a ni. Kum sangkhat zakua 14 khan Pu Chawngkhupa chu Kristian-ah a inpe a, chutih lai chuan kum nga mi chauh a la ni a, naupang te a nih lai atangin Kristianna hi a la urh sun em em a, Pathian chu a pa ni hliah hliahin a hria a, chuvangin Isua chu a unaupa nia ngaiin Isua a sawina ah chuan ka u a ti thin. Kristian a lo nih takah chuan ringtu ni ve lo fate chuan an hmusitin an ti duh dah thin hle mai a, an au nawmna a, a chang leh an sual rawn a, chir te an theh a, chutia an sawisakna lamah chuan a awm ruh te pawh an vuak nat sak a, a pian sual phah ta nghe nghe a ni. A thian ten ti duh dah hle mahse ani chuan a haw ve ngai reng reng lo va, huat a hnekin a nu in bal te, kawl bahra te a chhum chang hian a fun chhuak teuh va, tumah hleih bik nei lovin a sim vek thin a ni. Naupang te a nih lai atangin tawngtai ngaina mi ni bawk a, amah hi Pathian thuhrila khaw hrang hrang kal kual thin a ni a, ramhnuaiah te pukah te a riak mai thin a, ramsa leh rannung te hi a ngaina em em a, tihnat a duh ngai lo va, anni pawhin an ngaina hle a ni. Zai hi a ngaina em em a, khuang te hi a nei a, a inchhawp a, a hla hriat hriat te hi a sa ve thin a, a hla hriat hmasak ber kan velah buh lak tur tam tak a hmin ta e tih hla hi a tuipui em em thin a, kum sangkhat zakua 32 ah nupui a nei a, Chumi hnu deuh sangkhat zakua 34 leh sangkhat zakua 35 vel atangin mihlim rui ang deuh hian a khawsa tan ta a, a chang leh zel ang deuh te hian a awm thin a, kum sangkhat zakua 35 chuan a nuin a thihsan a ni. Pu Chawngkhupa chu a lo upat deuh hnu chuan natna chi hrang hrangin a lo tlak buak ve ta a, Chutih rualin mahni in leh lo pawh luah lum hlei thei lova mahni phak tawk tawk a vak chhuak reng reng a ni a. South hlim ena a kal zana Aizawla a rawn haw phei leh lam chu Ngaizel khamah hian a che sual ta hlauh mai a. May ni 28 kum 1990 zinga mi thenkhat leivung paiten an leivung paihna an zuk hmu a, pawchhuakin Civil Hospital Aizawlah an admit ta a, that lam a pan tak tak thei lo va, doctor leh nurse ten theih tawp chhuah mah se June ni 24 1990 khan Lalpa hnenah a chawl ta a ni. Ama duh ang ngeiin a ruang hi a nau fapa te hnenah Selasih Farm Durtlangah zalh a ni ta a ni. He hla a phuah dan hi kum 1936 Good Friday niin Sailam biakinah an inkhawm a, chutah chuan upa khuang ziakan Kraws thu chu boral mek tan chuan atna a ni, keini chhandam mek tan chuan Pathian thil tih theihna a ni tih thu chang thlangin Pathian thu a sawi a, a thusawi chhung zawng chuan Kraws eng chu a hmu a, a mit a khap thei ta lova, a meng ta reng mai a. Chung lamah zaipawl hlasak rik ang hi Amen, Hallelujah tih ri te a hre bawk a. A ri hriat awmzia chu eng nge ni tiin Pathian a zawt a, Pathian chhanna a hmuh chu Pathianin mihringte a hmangaihna chuan van leh khawvel hi a khat a, mifing finna hian Pathian hmangaihna chu a hril chhuak zo lo va, Pathian chu mihringte hnena a inpuanna atang chauh a hriat theih a ni a, tichuan mihringte a hmangaihna chu Kraws-ah chuan a rawn lantir ta a ni tiin. Inkhawm banah chuan upa Khuangzika hnenah chuan a thil hmuh leh a hriat chu a hrilh ta vek a. A thil hmuh chu midangte hnena puan chhuah nghal mai tur ni lova hriatna a nei a, lung in atanga puan chhuah tur niin a hre ta tlat mai a ni. Hemi kum hi Krista vanga a tur nasat kum leh a nun ram nasa taka a inthlak thleng kum a ni a, kawr hak nachang te pawh a hre lova, a chhungte pawhin kawl an bun tir hial a, Pathian thlarau pawlna leh kaihhruaina mak tak chu a dawng chho zel a, tawng hriat loh thil pek te a dawng tel bawk a, a thil dawn chu miten an awisak lova, mitling lo leh mi a a an ngaihna nem nghet tua a thil tawn te chu an hmansak ta hmiah mai a ni. Amah a thlarau rawn inpuan chhuahna chu tisa thilah chuan atna nasa tak midang leh sorkar hial pawi sawi phahna an ngai ta a ni. Tichuan midangte tana khung hran leh hnawksak ngai misual angin Aizawl zelah tan tir a ni ta a, zela a tan lai tak chuan he hla ropui tak mai Aw khawngaihtu Pathianin kan thinlung chhungah hian thlarau min pek lawmna hi khawvel finin a zo lo ve tiin a lo puang chhuak ta a ni. He hla hi Mizo hla neih that ber te zinga mi a ni tih theih a ni a, biakin leh hmun dangah pawh hla sak tam ber pawl a ni a, Pathian hmangaihna thukzia leh rilzia te, mihring finna leh thiamna in a hmangaihna thukzia a hriat phak loh zia tarlanna a ni ber a ni. Aw thu kan belh ve lawk ang a, Pu Chawngkhupa hi kan khuaah hian vawi khat chu rawn kal ve tawh naupang te kan nih lai a ni a, ka hmu chiang ve khawp mai a, pate lam deuh a ni a, hmuihmul ngah tak mai a ni a, puan hi a bat a, rul hi a awrh a, rul khan a chuk duh lo reng reng mai a, tin a banah te khan pangang lian deuh mai pangrem kan tih ang chi hi a vak zui zui mai bawk a, ah naupang a thuk atangin kan hlau hle thin a ni. Ka mi hmuh nawn chak ber a la ni a tunah hian puitlin hnuah hian hmu leh ila chuanin kan ngaisang ngawtin ka ring a ni. Tin amah hi thlarau hruaina tak takin a awm a, thlarau thu thuin a awm a ni tih ila kan sawi sual awm lo ve. Tunlai ringtu tena kan tawngtaina tam takah hian Lalpa i thlarau thianghlimin min hruai tlat la, i thlarau thianghlim tih nuamin min kai ang che te hi kan ti a, a nih leh. Thlarau hian min hruai dawn ta tak tak se la, kan eizawnna te, kan nupui fanau te hi kan kalsan ve ngam ngem tih hi zawhna lian tak a ni a, Thlarauin i hna kha kalsan la, chumi khawmi ah chuan ka rawn va bawl rawh, chutah chuan ka la ngai tiin kan hnenah hian thu rawn thleng ve ta se la, Thlarau hruai hian kan awm tak tak ngam angem tih hi kan inzawh a ngai hle mai. Aw le, tun tuma hla leh a phuahtu kan luhchilh tur chu ni tla ngai lo Zion khawpui ngaiin ka rum ka tap chhun ni tinin tih hla kha a ni dawn a ni. He hla ni tla ngai lo Zion khawpui tih hla hi Reverend S Lianruma phuah a ni a. Reverend S Lianruma hi kum sangkhat zariat 98 khan Manipur Senvawn hmun te ah a piang a, a hming tak chu Sai Lianruma a ni a. An unau zinga naupang ber a ni a, a pa leh a pu te chu puithiam hnathawk thin an ni a. Naupan lai atanga a pa leh a pu te a zui ve thin avangin a tlangval tir atangin puithiam hna hi a tuipui ber a. Lianruma hi naupang fel tak, hmeltha leh nungchang tha tak mai a ni. Kum sangkhat zakua 13 ah sap puak phurin thian ho sawm lai chu Senvun atangin Aizawl lam panin an kal a. Kolasib khawlai an kal lai chuan an chhak lam in pakhat atang chuan tukverh ah lo dak chhuakin nula pakhat chuan thu ro angin len thiam ila, ka thlawk ang vanramah khian tih hla hi mawi tak maiin a lo sa riai riai mai a. Reverend S Lianruma chu vawm ang dawt mai hian a thinlung a rawn deng a, kal pawh kal thei lo chuan a ding ta chawt mai a. Nula pawh chuan ngaithla an awm tih pawh hre chuang lo chuan a la zai chhunzawm zel a. Reverend S Lianruma te chu kal lai an nih miau avang chuan din reng theih ni hek lo. Tichuan muangchangin a kal leh ta zel a. Kal liam san chu a hre em em mai a, a lan theih chhung chu a thlir let nghe nghe ni. Kalkawnga an kal chhung zawng chuan chu hla chu a rilru ah a awm reng mai a. Aizawl an thlen hnuah an khua senvawn an thlen leh thleng pawhin chiang takin chu hla chu a thinlungah a cham ta reng mai a. Chumi atanga reilote ah Kristian-ah a inpe ta a ni. Hla hian thil hi a va han ti thei tak em? Kum 1914 ah Reverend R. Dala School ah lehkha a zir ve tan chauh a. Kum 1915 ah chuan Lower chu a pass ve mai a. Hemi kum hian piantharna changin Reverend R. Dalan baptisma a chantir ta a ni. A nu leh pa te chu a vei em em a, Kristian ni ve turin a thlem ngat ngat thin a. Reverend R. Dala hian tirhkoh turin a lo ruat lawk deuh bawk nen. Kum 1916 atanga 1917 khan kum hnih chhung chu Bible a zirtir ta a ni. Kum 1918 ah chuan Senvawn chhuahsanin Suangsang khua Manipur-ah rawngbawlin a lut a, reilote chhungin ring thar engemaw zat a nei nghal mai a. Nimahsela a nu leh pa te kha ring lo an nih avangin harsatna nasa tak a tawk thin a. Kum 1918 atanga kum 1921 inkar kum ni chhung chu Gangte bial khaw hrang hrangah ring thar te siamin kohhran a din a, amah hi Gangte biala Pathian thuhriltu, missionary, hmasa ber nia hriat a ni. Chutia ring thar tha tak tak mai an awm belh zel bawk si ah chuan Vaiphei Presbytery March ni khat 1922 ah an neih ah chuan a hlawh siam sak a ni a, thla khatah cheng thum hlawh thei turin tih a ni ta a ni. A awmna mek Suangsang chu a rawngbawlna zel turah ruat a ni nghe nghe. Kum 1922 kum hian nupui a nei ve ta a, nupui nei a nih tak bawk avangin mi ina awm a rem lova, a inbawl hranna tur ngaihtuah a ngai ve ta a. Chumi khuaah hmun leili tha lai takah chuan lal in hmun a awl reng mai a, ramhuaiin a sawi sa thin nia an ngaih avangin lal te chu an awm ngam lova, Lianruma chuan ramhuai te chu ka hlau ve lo tiin chutah chuan a in a sa ta a. Ramhuai hnathawh chu Suangsang khuaah chuan a bo ta duak mai a, ringlo te rilru chu a khawih hle mai a. Lianruma Pathian chu Pathian tak tak a ni tiin mi sawmnga laiin hming an pek belh phah ta nghe nghe a ni. Ramhuai chuan engtin mah a tih buai tak si loah chuan Lal chuan a awmna hmun chu awt ve lehin a chhuhsak leh ta a ni. Suangsang khaw Lalpa chu Kristian a nih loh avang chuan Lianruma chu an khua atang chuan a hnawt chhuak ta daih mai a. Hmun tha khaw Lalpa Kristian ni chuang lo chuan chu chu a lo hriatin Lianruma chu a khua awm turin a ko ta a. Hmun tha, ram thim leh zual, tumah in chanchin tha an la sawi ngai lohna hmun a lo nih bawk si avangin Pathian kohna a ngaina kal ta a. Kum 1921 ah chuan hmun tha chuan a lut ta a ni. Kum tawp lam December thla ah chuan Hmunhra khua chuan buh leh thlai chi hrang hrang chu kum dang aia nasa mah chuan an thar ta teuh mai a. Amaherawh chu mak tak maiin Sungsang khua lian ruma an hnawh chhuahna ve thung chuan chumi kum chuan buh leh thlai an thar ve ta hauh lo mai nih chu. An ni khua bikah phei chuan tram a tla a ni ta reng mai a. Hmunhra khua erawh chuan ei tur an ngah hle mai a. Kristian te chuan biakin sa in phur takin an awm a, Kristian la ni ve lo te pawhin phur takin an sakpui ve bawk a ni. Kum 1926 a lo inher chhuah chuan Suangsang Khawlal chuan Lianruma hian thlarau chhandamna chauh ni lovin lei malsawmna pawh a nei tel a ni tih a hriat chuan Tirhkoh Lianruma a hnawt chhuak chu a inchhirin a khua awm leh turin a ko leh ta ngawt mai a. Hmun tha kohhran leh khawtlang remtihna in kum 1926 ah chuan Suangsang khuaah chuan a lut leh ta a ni. Chanchin tha hrila a chhuah lai March ni 20 kum 1927 ah chuan a awmna khua Suangsang chuan inserhna hun khawserh kut chi khat an hmang a. Chutiang hunah chuan tumah zin chhuah emaw an khua luh emaw phal a ni lova. Mahse Lianruma bial fang lo haw ni tak nen chu khawserh chu a lo inrual hlauh mai a. An dan a bawhchhia tih chhuan lamin Suangsang Lalpa thinlungah chuan sualin hna a thawk leh ta a. Tichuan an khua atangin a hnawt chhuak leh ta a ni. Khua mipui hnenah Lianruma chu tuman ei tur pek loh a nih tur thu leh tumah in lo awmpui lo tur tiin tlangau a au tir ta nghe nghe a ni. Tichuan Rev. S. Lianruma chuan daipawn lam chu a pan ta hnak hnak mai a, chumi zan chuan khua atanga mel khat vela hla theipaling kawh kung thlar lukhamin riahrun a rem ta a ni. Ramhnuaiah riltham leh tui halin puan sin lum tur pawh nei lovin thosi leh vangvat zingah chuan a awm ta a. Khawhar taka awmin ni a tla liam ruai ruai a, khua a lo thim dawn ta a. Chutia ni tla mai tur te a ngaihtuah lai chuan Lalpa pawlin hlim takin van khawpui chanchin te a ngaihtuah a, a nuna Pathian pawl reng chungin mahse khawhar rilru tak chung si chuan a rilruah Engtik lai mah a ni tlak ngai tawh lohna hmun, tlansa te puan var sina an lenna hmun chu rinna mitin a han thlir ta a. Tichuan, he hla ropui tak mai, ni tla ngai lo, Zion khawpui, ngaiin ka rum, ka tap chhun ni tinin, puan ropui sinin an leng e tlansa te, ka tan hmun a awm ve, chu ramah chuan tih hla ropui tak mai hi a lo phuah chhuak ta a ni. Kum 1944 January ni 21 a Sinvon Presbytery ah chuan tirhkoh kunga nen pastor hna thawk turin an thlang ta a. A kum leh 1945 January ni 21 ah Pherzawl Presbytery ah pastor atan nemngheh an ni ta a ni. Rev. S. Lianruma hian ram hrehawm tak hnam chi hrang hrang karah te Lalpa rawngbawlin a hun a hmang zo vek a, kum 1980 khan kum 82 mi niin ni tlak tawh lohna Zion khawpuiah chuan min lo chawlhsan ta a ni. Ni tla ngai lo zai awm khawpui Ngaiin ka rum ka chap chhun ni tin nin Puan ropui sin in an leng tlan sa te Ka tan hmuna awm ve chu ramah chuan Ka va ngai em, ka va ngai em A hmun ropui a mawi na zawng aiin Hmangaihtu Lal Krista hmel duhawm chu Hmuh ka nuam ka lungkham banna turin A mawizia sawi sen lo ram chu Thisenin a hawng ta zalen na ram Ka thlarau chu ram mawl chu zawng vel a Khawvel ram zawng a la chuai dawn a ni Ka va ngai em, ka va ngai em A hmun ropui Chhandam te lenna hmun. Thlen theih loh ka hlau mange chhandam tu. Thisen in min sila thlarau in min hruai se. Lalung hnem ram mawi chu ka ngai mange. Ka va ngai em, ka va ngai em. A hmun ropui, a mawi na zawng.